Remruat ruat lawk vanah chuan tunah hian Debbie leh ka nupui Debbie leh ka pa leh ka nu hi Pawl pengah a rawn chho a, Puanah te kalin hun kan hmang chu tih kan lo kai tiang hun ka lo thlen leh si a. Chhungkaw ai lo thil tura tih ka nih khanin ka ngaihtuah a, kei ai chu thil tam tak a lo awm chu ka thlir a pawh. Amaherawh chu ka nu hun hnung a ni a, kei fapa hianin tana ka ti tih sang tak ka tih loh chuan ka dam chhung hi ka inthiam bawk a, ka ti a. Tawngkam pawh thiam vak lo ka thim chhuak ve a ni. Hei ka nu hi ti e kha a lehkha a tan a rawn sem a chanchin a ziak a. Sangi 40 khan hei a hming pawh hi awm a ni lo ka Mizoramah hian tir kan ti tih pui tak kha Spell Dharma a nih hi. Hei hi Guwahati ah a nu chuan sak a, Aizawl ah a rawn thin a, mahse a tawpa Guwahati a ni chu. Sangi 40 tang khan 18 vel thleng khan in thla hnih danah kan kal char char a. Sawi maiah chuan sum kan nei lo, a pa GP kan tum tuk chang vek a khan kal a. Mahsela kan khan kawtah chuan inhrial a tam tak chuan kal than a, a va tak tak hi awm chuang lo va, a kan bei deuh deuh ti tho a ni. Kan haw a, an mahni pawh khan hai Aizawl te pawh in kawt hi an hriat ang tawng te pawh an hlim min hrilh a. Kan haw khan an rawn chhuk ve leh a. Tunah Pathian zawrah thi leh dam inkar hian leng deuh tak tak a ni mah. Tam tak chuan chuan an nga pawh hi pawi lo mahse la uk ka tih bik. A chhan chu a dam a nga a, dam a nga a ti deuh reng kha a ni. A dam lo ti lai lo dam a, a dam a ti lai lo dam lo leh a. Aw, a tih deuh khan a nunpuak an hmang chhuk ve nasa. Tun i thla hmasa khan mual peng a rawn zing a, a tha khawp mai a mah pawh haw pawh a rawn phone a kan chawei te a tui lutuk a tun lo ah ta ka thawh te kan haw ka ti hei kan sar hian a lo awm ve mai fuh pawh eng ka rawn hmu lo ka ti. Mahse mahni lawk khanin kan hun a zan hi awm thei lo a rawn ti a rawn phone a. I a ngai hi chu a tuar chhel tawh vang hianin ngaiah hetiang a sa thei khi nei deuh na chin kan nei chu ti chu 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 ni. Mahsela zir tawh te zara mi aw kan inbiak kha ka tah khan ka tah pawh khan hei mami nen ka pa nen Debbie nen an pawh chuan ka pen an la rawn phone a ni la nui vak vak ve ni. Amah chu inrin biak ka chhuak a, Rinni ah kha chuan ka puan thei in chung lampangah nuam lo viau mai a, a tha leh mai ka ti mai a. Mahsela Sunday ka rawn kal chhuak a chuan hei tha lo tak tak mai tur chu i rawn chhuk mai dawn a ni tih hetah sa mual phei atangin dar vel ah ka rawn chhuk a. A nga dan engah ni chu damdawi an lo hmu tawh a ni. Chuan 95 aw chaw te kan nei a kan phei kha ICU ah khan kan lut a, ka pei hi kan hmuh atang chuan taksa kan en khan lai a hmuh leh chhuk vel taksa pui pui khan lo duh chhuak vek tawh a rawn leng nai sum vek a ni tawh chu kan lat dan a ni. A, chulai te chu khatah khan inziak chiah lo a nan kan pawt ten a, in zing nizanah khan doctor in doctor doctor in nu hi hrisel pawh tak hei a vein ah injection a kal tih tlat tawh mai a, chu in rin hlawk a ngai dawn ni tih ah khan ka in phone deuh chuk chuk hlawm a, chuan hun an kal leh deuh hret a. A BBA kuak ang vat man leh a ti leh a, ka ngaih tha a ni. Nizan ah ka BBA nen kan biak a, se dan nga leh 18 vel ah hna kai tho a, a an pu a, heartbeat kha tih lo nasa chu kan ti kan tlan a, chuan min chhuah tir leh a, CPR in vawi 15 vel an ei a. Tiang chu mahsela kan tih theih dan Pathian kan duh tawng a natna leh a khua rei ve tawh bawk a, thaw ai leh a sen ta leh a ngai chhungkua chuan chuan hei nizanah chuan kan in bawk kan tin a bikin a tan viau leh hun te lo hmang a, kan phur lo a ni chhungkua chuan. Kohhran Committee te leh Kohhran mipui zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, in uai mek te, in lampang leh sawtah a hmunah pawh an kal bang lo a, an kal tut mek kang zan rei tak thleng zan rei tak thlengin mipui a chungah lawmthu kan sawi a tin hei vawilah ka duh na nia eh bikin kan ti nge ruat pawh atangin tam takin lo kal a. Lungpeng atang tam takin lo kal a aw hei Sairang leh Phaileng te hei ka thawhna mual pek atangin ka thawhpui te leh aw thawmhnaw tha te an rawn thawn ang a chungah Lalpana leh Dinmual chu che rawh se tih ka ngaih chhungkaw chuan tawngtai nan tin ka ngen thu chu chu la vaiin te kan chhungpui kan tlem a tunah ka nu in kan sak leh si ka thu har dawn hiat reng a ni chutah chuan mi tawngtai pui kan nei tih ka hriat chu lo tih sak hram ula tin ka nu dang leh then tura tawngtaina kawng an mi te leh a mi mal zawng zawng sawi an hming mala sawi sawi thei pawh lo ang zawng zawng ho chungah khan thinlung takin kan chhungkuain hmingin lawmthu sawi sawi ni e tih kha. Kan sawi thei tawk ang tawh a.